Chawlhna Tuikam Programme thlirtute inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh cheu a. Episode hmasa lam te min lo thlir sak thinin kan hun te min lo hmanpui thin a, kan lawm tak meuh meuh a. Pathian ropuina tur atan leh nangmahni tan theihtawp keini pawn kan lo chhuah zel ang tih kha tharin kan sawi nawn leh a. Tin, kan sawi fo thin a, he programme hi a hming chawlhna tuikam a nih ang hianin Taksa chauhna nei te, rilru chauhna nei te, harsatna hrang hrang tawk te tan bik leuh leuh ni hian keimah pawh hian kan hria a. A hming, a programme hming te hi a mawi ka ti em em a, a ropui ka ti a. Keimah ngei pawh hi ka tan hian chawlhna a ni a. Helai kan programme kan tan tak tak hma hianin ka lo sawi ve a. Hemi programme kan sut dawn hi chuanin engmah hi Ka ti thei tawh ngai lo a, hei ka vei lutuk a, a zawng zawng hianin ka rilru hianin ka vei thin a nih chu a hahdam thlak ka ti a. Hetlai hmunah rei lo te chhung mahni se Lal Isua Krista nena inpawhna, inpawlna hun tha kan han nei ringawt te hi a hlawk thlak hle in ka hria a, nangmahni chauh ni lo keimahni Thian zahau te pawh hian hlawkna kan chhar fo thin a ni. Chutah chuan ringtute kan inchawm tawn zia te, ringtute kan inchanpui tawn zia te a lo lang chiang hle in ka hria a. Pathian pawn mal a sawm a, khawvela min dah chhan te, he khawvela min din chhan te ti hlawhtling thei a, a khawngaihna leh i a duhsakna sang ber kan chang hi keimah bikah pawh hian ka lawm tak zet zet a, nang pawh duhsakna dawng tlak i ni a, Pathian fa i ni a, Pathian hmangaih i ni a. Then tam tak chuanin midang tan kan ruat thin a nih chu, ka tun dinhmun tun hun ang te hi a hma chuanin tun ang ah hian tun ang dinhmun hi ka dingin mite ka tanpui ang tih ngaihna ka hre lo a. Keimah ina khati ang harsatna thuk tak ka tawh lai kha chuanin kei kha tanpui ngai ka ni ni. Chutah chuan tanpui ngai kha tuamaw in min tanpui a, tuamaw in min hrilh hria a, khatiang zel kha kan ni a hring nun hi. Tunah harsatna i tawk a, buaina i tawk a ni thei maw? Chauh riau na te, eng nge mawni tak te i tawk thei. Mahse chu chu eng atan nge kan lo tawrh a, eng atan nge kan lo tawh tih zawhna chhana hi Pathian hian a lo kawl vek a nih chu. Keimah ngei pawh chhana min pe a, ka lawm em em a, i tan harsatna i lo tuar a, buaina i lo tawk a, i taksa natna i lo nei a, chutih hunah chuanin tu emaw tuar ve lo hnena share ai chuan kei a lo tuar tawh tu hnen ngeia sawi kha i chak thin a. Khatiang chiah khan nang pawhin i lo dai tawh thil kha, i lo tawrh mek kha, nakinah chuan tu emaw in khami hmang khan i puina la rawn dil ang. I lo hriat thiam tawh a, i lo dai tawh avangin i thinlung tak takin i lo pui thei tawh zawk dawn tihna a ni. Chutiang atan chuan Pathian hian min lo buatsaih mai thin a, tumah hi a hmangaih loh bik kan awm lo va, tumah hi a tih hrehawm bik kan awm lo. Keimahni zawk hian kan dawngsawng thiam lo a, hrehawm bik, tuar bik. Rethei bik, harsa bikah kan inngaih vang mai mai ni thin. Pathian hian chhan neiin engkim min tawrh tir a, a chhan hi a ropui thin a. I a chhan leh a chhana dik tak kan hriat ni ah chuanin kan lawm veng veng mai thin a ni. Ka lo tawk lo ang tih ka hlau tih ang reng te. Pakhat min lo be ve tu chuanin harsatna thuk tak a nei, depression a nei a, a mu thei lo va, a mu ngam lo va, harsatna lian tak a ni. Engkim mai hian ni ni lo chhuak hian beiseina pakhat mah min pe lo a ti nih chu. Ka khawngaih lutuk. Keini chuan naktuk a lo ni nga, naktukah chuan chu chu ka ti nga maw? Khatiang ang beiseina leh tum te kha kan lo nei thin a nih chu. Mahse a ni kha chuan ni lo chhuak ni thar hian engmah beisei tur min pe lo a, engmah hi ka thlahlel lo ve ti. Mahse, theihtawp kan han chhuah a, theihtawp a chhuahna rah Lalpan mal a sawm a. Vawinia chuan a dam tawh nih chu. A dam tawh a, tichuan amah ang bawka harsatna rawn dai hi tam tak an awm a ni he Zoram chhungah hian. Kha mite tanpuitu tan khan ani chu lo ding nghet tawh zawk a lo nia. Chuvangin tuna i harsatna kha Lalpa tan a tangkai theihna tur zawk lo zawng la. Maw, tuna nuam sa a i ngaih te, hlim taka awm a i ngaih te hi lo awt satliah ngawt suh. Mi reng reng hi a lang a, a pawn lam pang hi awh loh tur. Nun chhungril lam te a awh awm hi a awm thin. Chu nun zawka nei tur chuan mi kan teh a kan el a nih pawn Lal Isua Krista hnaihna lamah lo ni rawh se. Khawvel thilah ni loin maw? Khawvel thilah duhthusam kan nei a, duh tam tak kan nei a, chu chuan min vaw buai a, min vaw chhe thin. Chu chu lo hre reng rawh, lungawi lo zir la. Khawvelah hianin lei malsawmna kan dawng a tiraw? Nawmsakna engkim mai hi kan dawng a, Pathianin min pe thin. Mahse a hmel hliahtuah tam tak chuan kan hmang thung a ni. Chu chu Pathian hian a duh lo. Chuvang chuan a lakiang phal a, min laksak phal a ni tih hi hriat tur a ni. Tichuan pakhat ka sawi leh ang, harsatna thuk tak nei tho a ni. Min rawn bia a, ka innghahna ka pa min boral san a, ka pa in min boral san a. Kan inchhungah hian Bible pakhat pawh a awm lo. Ka nun hi ka ning a, ka beidawng a, ti a harsatna min lo hrilh ve a ni. Tichuan engtinge bul tan dan tur maw? Malsawmna a ngaih thil zawng zawng kha i a chahpui dawn nih chu tunah chuan a innghahna te, a pa te kha, a pa ah te khan a lo innghat lutuk a nih chu. Mihring hi maw ti hian lo ngaihtuah rawh, nu leh pa i lo nei tawh lo va, innghahna tur i lo nei tawh lo a nih pawn pawi ti suh. A na ngawt ang, na chu ka hriat thiampui lutuk che. Mahse. I maw innghahna a lo tling lo a, heng lei malsawmna te leh thil chi hrang hrang hi a hmel min hliahtirtu a nih ai chuan Pathian hian a lo la kiang ngam a ni tih lai hi, a lo la kiang phal a ni tih lai hi. Tin, Pathian hi Pathian fair lutuk hmangaihna nga nih zia chu maw? A thawnin engmah min laksak ngai lo. Chu nu pawh chuanin ti hian a sawi ni, A pa kha ngatinge min laksak tiin zawhna a zawt thin Pathian hnenah. Mahse, Hmani mai khan Pathianin a pa engvangin nge a laksak chhanna a hmu tawh nih chu? Amah in Pathian a hnaih theih nan a pa khan a thih dawnin Bawihte, Pathian hnenah lo tu lut la, Pathian hi lo chelh tlat la, kei pawhin ka zui Pathian hnenah hian lo chawl la, tunah hian Pathian hnenah ka kal tawh dawn a. Nang pawh ka kalna i lo kal ve theihna turin a hnung ka zui thin Lal Isua Krista hnung hi lo zui rawh aw tiin a pa khan a thih dawnin a hrilh a ni. Chu thu chu min rawn hrilh a. Chu chuan a thinlungah thu sawi nasa em em a. Harsa ti takin zu a bansan a, harsa ti takin a tih ngai loh thil a ti a. Ni dangah chuan a pawisa hmuh chhun chhun thil sual tih nan a hmang a, tunah chuan a pawisa hmuh chhun chhun Pathian thil Bible te, Pathian lam hnaih theihna tur thil kha a ngai pawimawh tawh thung a ni. Chu chu ni, a pa kha khami ni khan boral lo ta che tun nun kha nei thei kher ang em? Chu zawk chu ni, Lal Isua Krista kan hnaih theihna tur hian tu emaw hi a thiat phal a, eng emaw hi min laksak phal a nih chu Pathian hian. Chu chu a hmangaihna vang zel a ni. Then tam tak chuan Kan nu te kan chan a, kan pa te kan chan a, ngati nge zawhna awm thin. Mahse Lalpan tum nei, chhan nei hian engkim hi min lo pe a. Tin, he kan nunah hian a hmel hliah tirtu thil malsawmna kan kan dawn ai chuan dawn loh ngam a ngai. Chu chu keimah bawk hian a chiang leh anih chu. Keimah lam chuan ka dawngsawng thiam lutuk ang tih chu ka inring a. Amaherawhchu tuna ka duh zawng zawng te lo lo hlawhtling thur thur ila, tun thleng hian Pathian hnenah hian i dawr mumal tak ka dil thin a nih chu. Mahse Pathian hian min la pe miah lo. Mahse ka lawm em em thung engvang nge ka tih chuan dawr lo nei ta ila rawngbawlnaah hian heti tak hianin ka thinlung hi ka dah hmasa thei dawn lo tlat. Ka dawr kha ka ngaihtuah dawn, ka dawr luah man tur ka ngaihtuah ngai ang a. Chu chu Lalpan a hre lawk min pe lo phal mai nih chu. Chuvang chuan ti hian ka dil thin, Lalpa, nangmah hmel hliahtu an chan ai chuan min pe lo phal rawh tiin Pathian hnenah ka dil thin. Chutiang chuan kan ti ngam em keimahni lo inzawt ta ila, kan nunah hian keimahnia Pathian hmel hliahtu a nih ai chuan haw u, i chan ngam ang u, i nei lo ngam ang u, kan ta ni lo ngam tur hianin Pathian hnenah hian i dil ngam ang u tih kha kan share cheu ni. Lalpa khawvelah hian lei malsawmna zawng hlu hle mahse i hmel eng hliahtu an chang leh thin. Tlangcham erawh chuan i hmel min hmuh tir thin. Malsawmna thu ru Ka zai zel a. Ka dam chhung rei lo te ah hian ka thlang zawk e thil dang ai pawhin tuarna phen a malsawmna awm chu. He hla siamtu hi chuan tuarna phena malsawmna awm zawk a thlang ngam a, a nawmsakna tur chu a thlang lo ngam a nih chu. A va nen tawn tlak tak em? Chu nun chu kei pawh hian ka zir a ngai a, nang pawhin i zir a ngai a. He khawvelah hian maw kan cham hlen dawn te nih ngawt loh chuan engmah hi lungkham loh tur, lo cham hlen dawnin hei kan hlunna tur lo ni se chu a awm ka ti. Mahse kan ral dawn a, engtikah maw he ka nunna hi a la tawp dawn a ni tih kan hre vek si a. Chuvang chuan Pathian hnaih tur kan ni maw? He hlaina sawi ang khan tuarna pawh lo ni se a phena malsawmna a awm chhung chuan a phenah chatuan nunna a awm chhung chuan ka tuar ve ngam dawn lawm ni? Engvang nge ka tawrh ngam lo ang? A tawpa lawmna zawk chu ka um chang chang tur a ni. Chu chu ringtutena kan chanvo leh kan tih tur ropui tak a ni tih kha kan sawi dawn. Dam lo mang an na ten ka lei nun hi chim vel mah se Lungngai beidawnna lo thleng sela. Chhungril a muang si thin ka tan i rinawmzia i tar lang zel thin min thlah thlam ngai lo. I hming fakin Ka zai zel a, ka dam chhung rei lo te ah hian ka thlang zawk e, thil dang ai pawhin. Tuarna phen a malsawmna awm chu. Sawichhiatna karah pawh ka tan ni angin a eng thin a, he leiah chuan rawng kan bawl a theih tawp kan chhuah thin a, ti ve nia kan inhriat lai te, theih tawp chhuah a channa hmuna kan ding nia kan inhriat lai ten sawichhiatna a lo thleng thin. Chu chu tam takin kan do zo lo a, kan pawm, kan dawng sawng thiam lo thin a, kan lo chauh phah thin a. Mahse, he sawichhiatna karah pawh hian thlarau mit min ti var tawh a. He fakhla siamtu hian a lo sawi chiang em em a, miten hrethiam lovin min do thin mahse, ka nunna Lalpan min phatsan ngai lo. A chang chuan thian tha kan ngaih te, a chang chuan kan mirin em em te, Khang te khan min phatsan chang te, kan tana tha lo tur an tih chang te lo awm thin a. Chung zawng zawng phenah chuanin rinna kan lo nghat thin em? Engvangin nge i nat leh thin a? Engvangin nge i rum nawn leh thin? Beiseina sang tak mihringah kan nei thin, kan thiante ah te. Tah chuan kan beisei ang a nih loh khan kan lo na leh thin a. Mahse hei chu ka hrilh ang che, Pathiana beiseina neih hi chu maw kan na ngai lo reng reng. Tumah hi Pathiana beiseina ka nei a, ka na tih hi ka la hre lo. Lalpa beiseina neitu te hian maw an beisei thlawn ngai lo va. He leiah hian a lo thlawn a ni thei, mahse maw Pathian hi a fair lutuk vanah kan beisei chu thlawn tawp lo vang. Mahse, ti hian ka ngaihtuah thin. Tu emaw Pathian ring lo tu mah in malsawmna tam tak a dawng a nih chuan, Lalpa beiseitu leh ring tlattu nen nana chu he a dam chhung ni, a dam lai ni ah pawh hian Lalpan a va theihnghilh lo nasa dawn em tih hi ka nunah pawh hian a thleng mek zel a. Sawichhiatna te, elrelna te, hmuhsitna tawngka te. ka lo dawng ve tawh thin a. Chung zawng zawng chu ka lo, keimah hian ka lo tawng a, ka lo dawng sawng ve thin a nih chu. Mahse khang zawng zawngah khan maw, ni e, mihringah hian rinna nghah loh tur. Ka harsat lai ber pawhin ka nu leh pa ka hrilh thei lo ka tih kha. Tah chuan Lal Isua Krista hi ka engkim a ni. Ka thian tha a ni a, ka thuruk hretu a ni a, ka mangan hretu a ni a, ka lawmna hretu a ni. Chu ka mihriat mirinawm lutuk chuan min lo phatsan ve ngai lo va. Chuvangin na lo turin, thinlung na ngai lo tur hian Lal Isua Krista hi lo hrilh ve rawh. I manganna thu kha lo hrilh rawh. Ani chuan a phatsan dawn lo che. A tawp thleng hi min dinpui ngam a ni Pathian hian maw a mak a nia. A tawp thleng chanchhia ka nih lai leh mitena eng atan mah min ngaih loh lai pawhin Lal Isua Krista chuan min dinpui ngam. Chutlai zawka chu lo hmu thiam la. Lal Isua Krista hi lo dinpui ve rawh. Hallelujah. Sawi chhiatna karah pawh ka tan ni angin a eng thin a. Thlarau min tel min ti var sia. Miten hrethiam lovin min do thin mahse ka nun na Lalpan min phatsan ngai lo. I hming fakin ka zai zel a, ka dam chhung rei lo te ah hian ka thlang zawk e thil dang ai pawhin tuarna phen a malsawmna awm su. Mi pawn tuarna phena malsawmna an hmu thei nih chuan nang pawhin tuna i tawrh mek kha i tawrhna harsa tak natna thuk tak pawh a ni ang. Maw? I ngaihzawng inkarah, nupa inkarah, nu leh fa inkarah i natna thuk tak, i tawrhna hmang khan a phenah Lal Isuan a lo hmuak che a. Tuarna kha, tawrhna kha a thlawnin tuar lo la. Then tam tak chuan harsatna te, natna te an tuar thlawn thin a. Kei chu maw ka va han tuar fuh, ka va han tawrhpui fuh ka ti tiang. Lal Isua hi min tawrhpui atan leh ka engkim atan ka sawm a. Tichuan anin min tawrhpui a. A ni nena tawrh dan chu a lo danglam a ni, a lo hlim awm a ni. Ka mittui tlak zawi zawina hmunah Lali chuan min kuangkuah a, Lali chuan min tawrhpui tlat. Sawmna chang i hriat loh avang khan i tuar thlawn thin a, a hahthlak, a chauhthlak. Nangmah mai chuan maw he khawvel harsatna te a rit lutuk. Chuvang alawm kan tan Kraws-ah Lali Isua Krista khan a tawrh. Kan natna te, kan harsatna te min hrethiam a, ani chuan min phatsan ngai lo a ni. Chu chu mite pawhin an lo hmuh chhuah, an lo hmuh fiah a ni a. Chu nun nei tur chuan Lal Isua Krista lo sawm la. He tawrhna phena malsawmna inphum kei pawhin a ka hmuh a, ka nunpui a, vawinia hlim taka he chawlhna tuikam programme ka rawn neih theihna chhan ka tawrhna phena Lal Isua Krista lo awm reng a hi i tan pawh A lo awm reng a ni tih hria la, i tawrhnaah khan malsawmna lo zawng chhuak ang che. Inzavai chungah kan lawm e.